Awle zanina Pathian thuchah kan ngaihthlak tur chu Krista thawh lehna chungchang a ni dawn a. Kraws thu hi chanchin tha bul ni mah se a tawpna ni lova, a tawpna chu Krista thihna hneha a thawh leh ni a hi a ni a. Chu thawh lehna tel lo chuan chanchin tha hi a famkim lo a ni tih hi zaninah hian ringtuten kan hriatchian lehzual a tul a ni. Awle zaninah hian Korin lehkha thawn pakhatna bung 15 te, Johana bung 11 te leh Philippi bung thum thu te hmangin thawh lehna chungchang kan zir ho dawn a ni a. A hmasa berin Lal Isua thusawi atangin kan tan ang a, Johana bung 11 Bible neite chuan in lo keu ta vek ula, Johana bung 11 chang 70 atanga chang 27 zawin i lo chhiar ang u. Chanchin tha Johana ziak bung 11 chang 70 atanga chang 27 Isua thawhlehna leh nunna. Chutichuan, Isua'n a thlenin thlanah ni li a lo awm tawh tih a hria a. Bethany khua chu Jerusalem khu kiang a ni a, fing 10 leh fing nga laia hla a ni. Tichuan, an nutra thih chunga tithlamuang turin Juda ho tam tak Marthi leh Mari hnenah an lo kal a. Tin, Marthi chuan Isua a lo kal dawn tih a hriat veleh a va hmuak a. Mari erawh chu inah a la thu reng a. Tin, Marthi chuan Isua hnenah, Lalpa, heta awm ni la chu ka nutra a thi lo tur. Tunah pawh Pathian hnena i ngen apiang Pathianin a pe ang che tih ka hria e, a ti a. Isuan a hnenah, I nutra a tho leh ang, a ti a. Marthi chuan a hnenah, Nikin nia thawh lehnaah chuan a tho leh ang tih ka hria e. A ti a. Tin, Isuan a hnenah, Kei hi, Hallelujah, thawh lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Tin, Isuan a hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Nung apiangin miring chu kumkhuain an thi lo vang. Chu thu chu i ring em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Ring e, Lalpa, Krista, Pathian Fapa, khawvela lo kal tura chu i ni tih ka ring e, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Helai thuah hian Lazara thih thu kan hmu a, a hma lam thu kan en chuanin Lazara kha a thi a ni tih kan hria a. Bethany khuaah hianin Marthi te inah hian Lal Isua hi a zirtirte nen an chawl lut fo thin a ni tih hi chanchin tha dang pathum te atang pawn kan hre thei a. Tichuan he khuaah hianin he unau pathum te hi an cheng a, Marthi upa ber a ni a, tichuan Mari an nau a ni a, an nutra hming chu Lazara a ni, unau pathum an nih chu. Tichuan an inah hian a zirtirte an nih avangin Lal Isua hi a lutin a chawl fo a ni. Amaherawh chu tin an inleichinna pawh hi a hnai thawkhat a ni tih hi Marthi ina Lal Isua a rawn chah dan atang hian a hriat a. Lazara dam loh lai tawh khanin a chah daih tawh a ni, a hma lam thu kan chhiar chuan. Mahse Lalpa chuanin a ropuina puan chhuah a duh avang leh helai thu kher kher Bible a inziak a a awmna chhan chu mihringina kan rap ber leh mihringina kan hlauh ber chu thihna hi a ni. Thihna a hi kan hlauh a ni a, chu thihna chuan hmanzana kan zir tak ang khan mihring zawng zawng chungah hian ro a rel a, kan duh amaw duh lo maw thihna anchhia hi kan chungah hian a awm tawh a, chu anchhia chu Genesis bung hnih chang 17 a Pathianin a a sawi a kha a ni a. Tichuan Pathianin enge a sawi kan tih chuanin, Adama hnenah he thupek hi pe a, Evi a la siam lo a he thu a sawi lai hian. Chutah chuan Adama hnena pekah chuanin huan lai taka chhia leh tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo va, i ei ni la lain i thi ngei tur a ni tiin a hrilh a ni. Tichuan. Ei suh a tih bakah a ei chuan a chunga thil thleng tura pawh kha fiah fel fai takin a hrilh a ni. Mahselangin Genesis bung thum kan chhiar chuanin chu thupek chu a nupuiin a bawhchhe hmasa a, rul chuanin dawtin thi teh suh e a rawn tia chu a ring ta zawk a. Helai a pasal hnena Lalpana thu a peka chu ring zo lovin Setana thusawi chu rul hmanga sawi chu a awih ta zawk a. Tichuan, Pathian thu aiin Setana thu a awi avangin thihna chuan amah leh a pasalah chuan a pasal pawh a pek avangin ro a rel ta. An thlahte zawng zawng chungah thihna hian thla a zar ta a ni. Ka unaute ringtute hian eng nge kan hlauh ber thin kan tih chuanin kan hlauh ber te zinga pakhat chu thihna hi a ni. Sakhua hrang hrang hianin thih chungchang te an sawngbawl dan te inang lo va, Hindu ho chuanin an ruang te an inhal sak a, Musalman ho chuan an inphum a, tiang khan a inang lo. Amaherawh chu mitthi a hi chu kan hrethiam vek a, he thihna hian sakhua a then hrang lo va, hleih a nei lo va, mi zawng zawng chunga Adama thlah kan nih tawh chuanin ro a relin thla a zar a, thihna hlau lo hian awm lo a ni. Hei Chakma unaute phei chuan an an insawngbawl dan chu an chhungte ngei pawh thi sela inah khanin lai tak an mut tir a, a bul pawn kil ngam lo a ni. Ring lo tu tan kha chuanin ruang kha chu a hlauhawm a ni tiro reng a na. Thihna kha a hlauhawm a, ruang bula awm pawh kha a rap awm a ni. Amaherawh chu he thihna hi hmelma hnuhnung ber hneh awm tur chu a ni. Ka unaute nge chanchin tha kan tih hi? Lal Isua Krista chu engti turin nge rawn kal kan tih kha kan la hria em? Enge lo kal chhan ber? Diabola hnathawh te tih boral. Aw. A chhan chu Eden huana thlemtu kha tunge? Diabola ni tawh lo. Tih boral a hi a hnapui ber, a rawn kal chhan ber a ni a, chu chu chan Johana lehkha thawn pakhatna bung thum chang riatah a inziak a ni. Chuvangin Johana thawn khat bung thum chang riat hi kan en chuanin Pathian fapa lo kal chhan ber chu Diabola hnathawh te tih boral a ni a. Genesis bung thumah chuan eng nge hnathawh bumna hmangin, dawt hmangin Evi leh Adama chu an thihna ngei ngei tur thihna tura kha ei turin a hne a ni an rilru kha. Tichuan thihna in mihring chungah thla zar ta a, chanchin tha kan tih chu Lal Isua Krista lo kal chhan ber chu chu hnathawh thihna an chhia kan chunga lo thlenna tur atana bumna hmanga Setana ina min lo hneh tawhna chu thiat dar leh turin maw sut leh turin Lal Isua Krista i rawn kal a ni. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Chuvangin engvangin nge Kraws-ah khan a thi a ngaih? Hei Kraws thu hman zanah kan sawi tawh a, Kraws-ah chuan a thi a nih tawh lo. Kraws-ah a thi. Mahse chutah chuan a tawp lo tawh lo. A tuk kha Sabbath a ni a, maw? Thlanah khan zalin a awm a. Mahse ni thum ni-ah chuanin a tho leh a nih kha tawh lo. A tho leh a ni. Lung chu lum sawnin a awm a, a tho leh a ni. Lal Isua chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin hei hi chanchin tha chu a ni ka unau. Chanchin tha an tih taka pawh hi i lo hre lo palh ange. Kraws-ah kan sual man bat pe turin a thi. Phumin a awm mihring zawng zawng phuma kan awm angin. Nizanah phuma a awm laia hetah thlarau thlah hnua thil tih te kan zir tawh a. Zaninah ve thung erawh chuan chutianga A phum a awm a, a thlarau chu taksa rawn kir leh a. He Josefa Arimathea khua mi thlana a zal a awm a chu vantirhkoin lung chu an lumsawn a. Tichuan, Juda ho ina Pilata hnenah chuan Rom sipaite veng tur an tih te chu thi dangin an tlu a. Tichuan, Lal Isua Krista chu a sawi ang ngei ni thum ni ah ropui takin a tho a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Ni khatna. Maw kalhlen kut ni ah thi a. Tichuan Sabbath chawlhni ah phumin a awm a. Tichuan chawlhkar hmasa ber tuna Sunday kan tih takah hian a tho a ni. Ropui takin a tho leh a, chuvangin ni thum tihah khan darkar 24 ni thum kha thlanah khan a awm a ngai lo. A ni thumna a tho dawn nih chu. Aw, a thih ni tiamin phum a awm ni, ni khat ni leng khan zalin a awm a, a ni thum ni ah chuan a tho ta a. Chu chu chanchin tha pali te in a min hrilh dan a ni. Tichuan Lal Isua Krista thawh lehna hi enge pawimawh em em na kan tih chuan mihring chu kan thi a, tiraw? Hemi chin hi chu a rawn enge kan tawm ve vek a ni. Kan thi a, phumin kan awm a, vaivawtah kan taksa chu kir leh a, mahse langin mihring hetianga zalh tawh tho leh hi an lo awm lo a ni. Tiraw? Amah chu Lal Isua Krista ina Johana bung sawm pakhata he chhinchhiahna a rawn ti hi awmze thuk tak a nei a, chatuan nghawng awmze a nei a. Mitthi te chuan tho leh tawh ngai lo mihring danah chuan Eden bawhchhiatna avanga thihna anchhia kan chunga awm avang chuan helaia zalh hlen tur kan lo ni a. Mahse Lal Isua chuanin chu thihna chu hnehin mihringin a tih theih ngai miah loh chu rawn tiin a taksa ngei tawih tawh kha a rawn kai tho a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pa in a rawn kai tho a, chu chuan eng nge pawimawh em em na? Lal Isua Kristan thihna a hneh tihna a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Eng nge thawh lehna chuan a entir? Thihna a hneh. Hei hi ni hnehna lai taka chu. Thihna a hneh. Sakhaw dang reng reng hi en rawh u. An Pathian te hi an thiin an tho leh ngai lo. Thihna hneh a tho leh a, chatuana nung hi pakhat mah an awm lo. Kan Lal Isua Krista chauhin thihna hi a hneh mai pawh ni lovin, Adama taksa maw thlarau pawh thi a, rilru pawh thi a, taksa pawh thi kan hria a. Tichuan chumi thi a chu Pathian ina min chhandam a tum dan hi kan man fuh a ngai a ni. Mihringah hian Pathian anpui a siam kan nih avangin thil pathum a awm a, chung chu sawi hran theih ni mahse langin i lak hran theih ni miah lo mihring chakna chuan a ni a. Kan nihna chhungril berah chuan Pathian min siamtu chu thlarau a nih nangin thlarau kan ni. Aw, thlarau kan ni. Tichuan a dawt lehah chuan rilru kan nei a nih chu. Rilru kan nei. Rilru i nei tih a I finfiahna tha bera chu ka thusawi i ngaithla thei a, a ngaihna i hria kha rilru i nei tihna a nih chu. I rilru kha va hmu thei lo mah la, i nei tih a evidence, a finfiahna chu ka thusawi i hrethiam ringawt pawh kha a finfiahna tha lutuk a ni. Tichuan a tawp ber, hei kan buaipui ber maw, kan duat hliau hliau kan bual a, chuan kan mut tir a, kan tho a, hna kan tho a, engkim mai Engkim a nalh loh te kan hlauh kan taksa hi ni ta a ni. Amah chu kan nihna ril ber chu thlarau hi ni a, a dawt rilru a ni a, taksa hi tawpna a ni. Lal Isua Krista ina, ngun takin ngaithla rawh aw. Lal Isua Krista ina chhandamna famkim a thawh dan hi ngun takin ngaithla rawh le. Kraws a i tana thi a, a i sual man bat zawng zawng chu a thisena a pek tlak khan, aw, thisen a far a ni. Tiraw? Thisen a far a ni, kut atang ten, a lu a hling lukhum an khum tirna atang ten a far a ni, a ke atang ten a far a ni, a nak atang ten a rawn far a, hnungzang an vuakna atang ten a rawn far a. Chu thisen chuan Pathian leh in inkar a inrem lohna chu inremna a rawn thleng ta a ni. Inremna hei sap tawng chuanin Atonement an ti a ni. Pahnih inrem thei tawh lo kha Lal Isuan Kraws ah min rem a nih chu. Chu chu remna Lal a nihna chhan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hmingah chuan maka remruattu a Pathian chaka remna Lal a tih kha hming a ni satliah lova a hnathawh tur a sawina a ni bawk. Tichuan inremna bakah he Kraws ah hian tlanna hna a rawn thawk a nih chu. Aw, tawngkam hrang hrang chhandamna sawi nan tho a nih chu. Tlanna tih awmzia chu kan sual man bat hi engti kawng mahin kan pe thei tawh lo va, chu man chu thihna a ni si a, kan thih vek a ngai a, chatuan hrem hmuna kan tlak ngei ngei ngai a kha Lal Isuan a thisenin min rawn lei, min rawn khul chhuak a nih chu. Chu chu tlanna awmzia a ni. Fem. Tichuan, Pa lungawina, pawimawh lutuk hei hi, Pa lungawina a ni Kraws hi. Pa lungawina a ni. Pathian lungawina chu nangmah ni lova, a Fapa Isua Krista thisen i aia luanga ah hianin. a lungawi a ni. Chuvangin Lal Isua Krista ah chuan Pathian leh mihring kan inrem thei ta a nih chu. Nangni hmana hla taka awm thek a, tunah chuan a thisen a tih hnaiin ni ta a tihna chhan chu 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 a ni. Maw? Chuvangin thim a awmte chu engah min rawn hruai lut ta inremna thleng tawh a ni Kraws avang hian. Tichuan tlanna a ni bawk a, maw min tlan chhuak a thisenin min rawn khul chhuak. Mahni intlan thei tawh lo, mahni nun man pe thei tawh lo a kha. Psalm 49 ah chuan miin a unau nunna tlan dawn sela a ti. A neih zawng zawng pawh khawhral mah sela a tin a tin rual a ni lo. Mihring pakhat, thlarau bo pakhat man hi chu ti khauh kauh a, nasa chu a ni. Mahse Lal Isua chuanin kan pek theih miah lo kha thisenin a man a rawn pe nih chu. Pathumnaah chuanin Kraws hi Pathian lungawina a ni. A chhan chu mihring hi suala tlu chhe tawh kan nih avangin Efesi bung hnih chang khat atanga chang thum kan chhiar chuanin pianphung renga Pathian dodal zia leh rilru pu kan nih avangin Pathian thin ti ur zia kan nei vek a ni. Chuvain mihring suahsualna hmuh hian a hrem lo thei lo. Bible hi ngun takin chhiar ula thuthlung hluia leh a tharah nen hian chu hremna chu a thleng thin a ni tawh. Kohhranah pawh khan Anania leh Safarin thlarau thianghlim bum an tum avangin dawt an sawi avangin chawp leh chilhin an thi nghal a nih kha. Chuan Pa lungawina chu Fapa Isua Krista ah hian a ni. Sual a en hian Pathian hian maw sual hi hmangaih lo aw, mi sual pawh a hmangaih lo. Mahse langin a Fapa Krista ringtute chu a hmangaih thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Chuvain Pa lungawina a ni ta a ni. Khawvel a hmangaih em em a tih khanin, khalai hmangaihna a tihah khanin an sual nen khan a hmangaih tihna a ni lova, a lainat tihna a ni. Chuvangin anmahni tan chhuak turin a man a pe a, chu a man a peka chu a hmangaihna tar lanna a ni a. Miin a chu hmangaihna chu hmangaihna a chhan let a, Lalpa ka inpumpek a tih chiah khan Pathian hmangaihin a awm thin a nih chu. Relational love kan tih ang chi, Pathian nena inzawmna hmangaihna kha a rawn piang ta che a nih chu. Pathianin a hmangaih che tih hian maw, ni e, misual ber pawh a hmangaihna chu a awm alawm. Mahse langin maw, a hmangaih avang khan vanramah a lut dawn chuang lo. Helai hi maw kan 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 inhrilh chian a ngai. Pathian khawvel a hmangaih em em tih hi kan sawi uar leh lutuk a, sual pawh hmangaih ta hial angin kan chhuah ta lek lek a maw ni. Vawinia hian kan hriat tura chu sual hi chu a huat pangai hian Lalpan a haw reng. Chuvangin misual sim erawh Lalpan a hmangaih thin a nih chu. Hmangaih tih awmzia chu fa ah a pawm, a ngaidam, chu hmangaihna chu a dang a ni. Lainatna hmangaihna leh fa a pawmna hmangaihna, ama ta anga Pathianin a pawm thei tur chuan a sual a sim a ngai. Sual sim loh hi Lalpan ama ta ah a pawm thei lo. Chuvangin an zinga ta lo chhuak ilo hrangin awm rawh u, thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, tiin Korinth thawnhnih bung rukah chuan min hrilh kha tiraw. Tichuan ka lawm ang cheu a, a ti chauh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Bawlhhlawhna awm reng, suala awm reng hi Lalpan khawiah mah a lawm thu hi Bible a inziak lo reng reng. Maw, thim ata eng mak taka min ko luttu chu thatna chu kan lantir theih nan a nih kha. Chuan thim ata engah lu a ngai Pathian pawl turin. Thim a awm siin Pathian ka pawl min a tih chuan dawt thei a ni tiin Zohana thawn khat bung khat chang rukin min hrilh a. Chuvangin amah chu engah awm angin keini pawh eng a awm kan nih chuan kan inpawl tlang a ti chauh a ni. Chuvangin, Lal Isua Krista thisenin Pa lung a ti awi a, chumi zarah chuanin Pathian nen inpumkhatna awm thei a ni. Awle, chung zawng zawng chu, aw, heng zawng zawng zara kan chana chu eng nge? Thiam channa. Sawifiah leh lawk ang aw, thiam channa. Eng nge thiam channa hi? Bible ah hian in hmu fo ang. A hmasa berin Hebrai bungkua chang 27 hi en ila, he Bible chang hi pawimawh khawp mai maw? Bungkua hnih sarih, eng nge inziak kan hria em? Mihring tan vawikhat thih ruat a ni. Chumi hnuah chuan rorelna chuang Pathian rorelna hmaah ding dawn a nih chu. A chung thu ngaihtuah nghal a ni dawn tihna a nih chu. Chuvangin mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, taksa thihna a sawina a ni a, chumi hnuah chuan rorelna awm ang a tih avangin chu rorelna thut phah hmaah chuanin kawng hnih chiah a awm, neutral a awm thei lo a nih chu. Thiam chantirin kan awm loh chuan thiam loh chantirin kan awm dawn. Sual apiang reng reng chu thiam loh chan tur vek kan ni. Kan chiang em aw? Genesis bung thum an chhe dawng thihna an chhe hnuaia piang tisa a piang zawng zawng, mihring pian dan phung pangai rawn piang zawng zawng hi chu thihna an chhe hnuaia awm kan nih avangin thiam loh chang tur kan ni vek a nih chu. Chuin thiam kan chan theih nan. Min inremtir a Lal Isua'n min rawn tlan a, Pa lung a rawn ti awi a, an tawrh ai ka lo tuar eng e ti a, a tawrh tawh avangin Pa lung Isua ah a awi tawh a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi zarah chuan enge pawimawh lutuk helaiah hian ring hi a pawimawh ta a nih chu. Ka unaute ring tih hi maw pawimawh lutuk. Ring tih hi maw sawifiah leh lawk ang. Thenkhat chuan ka ring alawm an tia, an thluak bawr vel atanga Isua chuan tan a thi a phumin a awm a tho leh tih an pawm thu ringawt kha an sawi thin a ni tam tak chuan. Mahse maw hei hi Greek tawngah chuan pisteuo a ni a. Chumi awmzia chu zawm, zui, innghat tihna a ni. Chuanin Greek ho tan kha chuan sawifiah ngai lo a, keini tan chuan sawifiah ngai tlat. A nih leh ka ring i ti emaw? Lal Isua hi i zui em? Ka ring i ti a tiraw? Amah hian i innghat tak tak em? Engkimah thlarau rilru taksa mamawh atan hian Isua hi i ring zo em? A nih leh Lal Isua nen hian inzawmna tak tak in nei em? A hre ve che em? Ka ring i ti ve ringawt a. Rorel a nih ah hian maw, Lalpa, Lalpa min tina zawng vanram an lut lo nga ti asin. Ka pa vana mi duh zawng eng maw? Titu, ringtu chu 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 a ni. A chhan chu Jakob-ah khan ring inti siin, piangthar inti siin, ringtu leh Kristian anga inchhal siin, Juda Kristian tam tak kha maw ring lo ang maiin lepchiah takin an nung a. Khawvel nen khan an inpakhat a, khawvel kha an va kuah a, khawvel kha an thinlung an va pe a. Chuvangin Jakob bungli chang li ah chuanin, Nangni uire nu te u Pathian, aw khawvel thian nihna chu Pathian hmelma nihna a ni tiin hre nang e. Tiin a zilh hau a nih kha. A ni duh pawh khawvel thian nih duh apiangin Pathian hmelma a insiam thin a ti. Chuan ka unau tui lai rapin awm thei lo, ring a nih loh chuan ring lo a ni tawp mai a ni. Lal Isua tana inpum pek a nih loh chuan a inpe lo a ni tawp mai, pe deuh reuh hi Lalpan eng atan mah ti lo, a ramah pawh luh tir dawn lo. Chuan lo dike kohhran tui lai rap kohhran kha maw sim rawh a ti. Chuti lo chu ka ka ta ka chhak chhuak ang che, ka law chhuak ang che ti kher a nih chu, I will vomit you. Maw? Uiin a a luak maw? A thil ei a luak chhuak ang khan. Chuan Lalpa hian sa vut vut a duh, Lalpa chu fak ilawm rawh se. Tui lai rap nun a duh lo, lum a duh a ni. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Chumi nih theihna tur atan chuanin aman kawng chu rawn sial tawh, mahse i rin chiah khan thiam i chang a nih chu. Awmzia chu aw, sawi fiang. Lal Isua ta ni tura, amah zui tura, amah innghat tura, engkimah ka Lalpa i ni, Lalpa enge ka tih dawn vawiinah hian, Lalpa enge ka tih dawn, aw min hruai ang che, kawppui chungchangah te, hnathawh chungchangah te, sawi tur te, sawi loh tur te, tih tur te, tih loh turah Pathian rawn zel chunga Lalpa zai ngai chung zela a thu anga kal zel tura ka inpumpekna kha ring chu a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni rinna chu thluak bawr vel atangin ka hria alawm, ka pawm alawm tih ringawt kha ring a ni lo a ni aw. Vanram i lut dawn lo hre rawh. Chuvangin Bible, Biblical definition of faith, Bible in a rinna a sawifiah dan hi i man loh chuanin i lut dawn lo ka unau. Isua hnung zui tura commitment maw thuthlung i siam loh chuan i lut dawn lo chiang ang che aw. Tichuan chutianga Lal Isua ta ni turin Kraws a mihring hlui khenbeh tur a inpe a, chu thisen a tlanna chu pawmtu tak tak te chuan Lal Isua Lal leh Chhandamtu an pawm a, thi tur an inpek a mihring hlui chu a ngaihtuahna leh sual chakna chawpia khenbeh tur an inpek khan thi turin an inpe a ni. Tah chuan Lal Isu keimah rawn nung tawh ang che an ti a, chu chu ring awmzia chu a ni a. Lalpa ka duh dan ni tawh loin tuna chinah chuan nangman ka nun hi khalh tawh rawh. I hmangaihna chuan min tir lui tawh rawh se. Ka duhna lamah ni loin i duhna lamah min hruai ang che a ti tawh a nih chuan Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu i ni em? Inchhut rawh zaninah hian nge i duh chinah hian rek bung hmak hmak a, i ngaihdan te hian i kal ve a, zui ring i inti ve em em. Nge Lalpa hruai hian i awm tak tak? Inzawt rawh zaninah hian. Tichuan chutianga ring te chuan maw thiam an chang dawn, Lalpa chu fakil awm rawh se. Thiam an chang dawn pawh a ni lo, an rin ni la la khan Pathian court ah chuan thiam an chang tawh, Lalpa chu fakil awm rawh se. Thiam chang awmzia i hre duh em? An tih zawng zawng, tih tawh sual zawng zawng lehkhabu a maw? Tia ziak a awm tawh kha an chanchin a nih chu vana lehkhabu chhah tawk an pian tir atang an thil tih zawng zawng ziakna bu a an thil tih sual tenawm tak tak te maw van tir ko in a lo ziak tawh te chumi ni ah chuan ru ka ru a zu a in a dawt sawiin mi a bum a nu leh pa thu a awi lo va sikul atangin a tlan bo va tichuan ruihhlo tih a lo ching a. Mi huatna in a khat thin a, thenawmte a rel thin a, tia an lo ziak zawng zawng a kha. Lal Isua Krista sualte sima a rin ni la la in thai bo sakin awm dawn a nih chu. Va han ropui em tiraw? An sualna te chu a ti, Jeremia bung 31 chang 34 ah khan ka hre reng tawh lo ang a ti, Lalpa chu fak i lawm rawh se. Lal Isua Krista rin chiah khan maw thisen thil tih theihna ropui zia ka hrilh ang che. He thisen far hian maw a thil tih sual zawng zawng kha thai bo vek ti lo ang maiin record bu ah khan ti sual lo ang maiin a bu kha a fai vek mai nih chu Lalpa chu fak i rawng rawh se. Lei record kan sawi lo, van record kan sawi. Hei hi maw rorelna ni an phawrh dawn. Thupuan bung 20 kha lo chhiar rawh, lehkhabu te a tih kha mimal chanchin ziakna a ni. Beram no nunna bu a tih erawh kha chu piangthar te hming chuanna chauh a ni. Hei hi mimal tinin bu kan nei nih chu. Khawi angin ziak i phuah chap a ni lo maw? Min tih takin Zohana thawn khat bung sarih, a bung, Zohana thawn khat bung khat chang kuaah chuanin kan sual thupha kan chawi chuan sima Isua kan rin chuan tihna a nih chu. Kan sualte ngaidam tur leh maw kan fel lohna zawng zawng engmaw tleng fai turin engin nge tlen fai? Thisenin. Ani chu a felin a rinawm a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin i sual i sim a Isua i rin chuan a thisen hian i record bu ten awm lutuk bawlhhlawh hlir a ziak khah tlat kha a hril fai dawn a nih chu, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thiam thiam chang tih awmzia chu maw thil tisual lo ang maiin a pawm leh thei che nih chu. Thil tisual lo ang maiin. A va han ropui em tiraw? A chhan chu sual kha chu hrem a ngai si a tiraw? Sual kha maw chhinchhia awm chuan hrem a ngai ngei ngei, rorelna nia helaia i thil tih sual kha maw a la inziah reng chuan hrem i ngai dawn. Mahse Lalpa min ngaidam ang che ka sual te ka hrim e, Isua chu ka lal leh chhandamtu a ka pawm a tuna chinah chuan a rawng chauh ka bawl tawng tia i thinlung zawng zawnga i rin chuan Heta i record ten awm lutuk rorelna ni an phawrh ngei ngei a, an phawrh ve leh a, chumi avanga hrem a i awm tur chu Lal Isua thisen i tana luang tawh khan a lo tleng fai vek tawh a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thi mah la maw thiam i chang dawn a nih chu. Thiam loh ni lovin thiam i chang dawn. Chu chu lawm rawm bung riat chang khatin a sawi chu. Krista Isua a awmte tan chuan thiam loh chantirna reng reng a awm lo a ti. Lal Isua i awm reng a, a tana i rinawm reng chuan, rinna i zui zel chuan, a thu i awih zel chuanin, chu thisen chuanin silfai tawh che a, thiam loh chantir kha i hlauhawm tawh lo a nih chu. Chu thiam channa hnuah chuan maw thil pak dang a awm leh a nih chu. Aw, chu thiam channa chu ti teh ang. Thiamchanna pakhatna aw, thiamchanna. Pathian court a nih chu aw, pawimawh lutuk hei hi, hei hi thiamchanna i nei loh chuan maw ngaihnawm lo. I thlarau lam thil a ni hei chu, thiam i chang tawh. I thlarau hi thih ve leh vanah chuanin vanramah kai thei dawn tawh a nih chu, thiam a chan tawh vangin. Pahnihna. I rilru hi maw a la bawlhhlawh lutuk. I pianthar hnuah pawh thil tenawm deuh deuh ngaihtuah i ching a. Chuvangin Rawmbung 12 ah chuan Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan eng nge in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh ro ti tawh. Chuvangin rilru siam tharna emaw tih thianghlimna tih ang aw. Umm. Tih thianghlimna emaw sap tawng chuan sanctification an ti. Chuvangin he rilru hi tih thianghlim a ngai a, thinlunga thianghlim te chuan eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a ti. Chuan he thinlung bawlhhlawh zia hi kan hria a, tin hmun dangah chuan enge thinlung ti bawlhhlawh chu midang ngaihdam duh lohna te, huatna te, khakna te, chapona te, uirena te, tualthahna te khang kha a ni. Rilruah hian tual a thah thei maw? Aw, thei e. Rilruah hian tual a thah fel daih thei lawm. Rilruah hian a ui reh fel daih thei lawm. Lali chuan a sawi vek kha Mathai bung sarih khan, bung ngah khan. Tiraw, mi, mipa in a hmeichhia ngaih mel a mel chuan awmzia chu a rilruah a mutpui fel der tawh chuan a thinlungah a ui reh fel der tawh. A va khawi a ngai lo. Thinlungah khan ui reh tawh a ni. Chuvangin tih thianghlimna hi chu rilru lam leh taksa lam a ni ta a ni. Tih thianghlimna hian a tel ve ve aw, rilru leh taksa hi. Chuan kawk kawp ang. Oh sorry. Thui mah mah. Rilru leh taksa. A chhan chu Rawmbung 12 kan chhiar hian chang khatna tel ang aw, chang khatna tel tlat. Unaute, Pathian khawngaihna avang hian engmaw inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin engmaw in taksa chu inhlanah ka ngen a cheu ti. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. Mi a pian thar tawh chuan Lal Isuan a thisen a lei tawh avangin a thlarau rilru taksa a lei tawh a, a vaiin Lal Isua ta a ni. Chuan a taksa kha Lalpa tan vawng thianghlim rawh se. Kuhva sah dah khang zawng zawng a paih vek a ngai maw? Chuan chang hnihnaah chuanin tin in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro ti ta a ni. Chu thil pahnih a sawi ni tah hian tih thianghlimnaah hian pakhatnaah chuan i rilru ngaihtuahna i tih thianghlim a ngai. Pathianin i pian thar ni khan thinlung thar chu pe tawh che a, mahse i rilru chu maw a la thar vek bik lo. Siam thar a ngai. Pathian thu hmangin nitin Pathian duhzawng i chhiar anga, i zir anga, i la lut anga, chu chuan i rilru ngaihtuahna sukthlek ngaihdan engkim mai kha khawvel lutuk leh A sual lutuk a kha a rawn ti thianghlim ang a, Pathian duh dan ang rilru, Krista rilru a put tir dawn che a nih chu. Aw, chuan enge Pathian thil tum chu Krista rilru a put tir che a tum? I rilru kha chu maw chhe lutuk. I rilru kha chu chhe lutuk a ngaihna awm lo. Hremhmun tla tur a ni, Pathian pawi sawi reng a ni. Mi huatna khat, chapo si, mahni hmasial bawk si, mahni tan tha tur ringawt ngaihtuah thenawm in tuar mah se, pawi ti reng reng lo, a hausak chuan midang chu rethei vek mah se pawi ti lo, rilru kha i pu a. Chu rilru chu Krista rilruin Pathianin thlaksak che tum. Chuan Philippi bung hnih changah chuan he rilru engmaw Krista Isua awm bawk kha nangmahni awm rawh se ti. Chuan eng ang rilru nge tih thianghlim? Rilru tih thianghlim chu eng nge? Krista rilru a ang deuh deuh tur a ni. A hma midangte hmangaihna chang hre lo khan hmangaihna chang ka hria ang. A hma mahni ringawt ngaihtuah thin khan midang chang hma ngai ang maw? Mahni ta ta mai en loin midang ta pawh en zawk rawh u. Ka unau hian tanpui a mamawh em? Maw? Taksa harsatna a nei em? Rilru ah lungngaihna a nei em? Thlarau ah buaina a nei em? Chutianga inhmangaihna chu Krista rilru neitute awm dan a nih chu. Le, kan sawi vek seng lo ang. Taksa a thianghlim tur a nia, rilru pawh a thianghlim telh telh tur a ni. Chutiang chu chhandam mek a ti bawk a nih chu. Korinth thawnkhat bung khat chang 18 te, Kolosa bung thum chang sawm chu mihring thar chu a siamtu anpui anga siam tharin a awm mek a ni ti. Process dam chhungin a ni hei hi chu. Thiam chang tawh mah la, tih thianghlimna hi chu maw i kal tlang reng a ngai a nih chu. Tla tur neuh neuh hi awm reng dawn a nih chu. Awle, a tawp ber leh zanin a kan en tura chu tih ropuina. Hei tirhkoh Paula hianin Rawmbung riatah khan a sawi a ni. Maw? Chu chu sap tawngah chuan glorification an ti a ni. Pathian in a tira min siam khan maw a anpuiin min siam a, a ropuina neiin min siam a nih chu. A ropui sin. Chu chu nia maw Rawmbung thum chang 23 ah hian mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina engmaw an chang zo ta lo a ti. A hma chuan kan sual hma chuan bawhchhiatna hma kha chuan a ropuina kha Adama leh Evi khan an chang a, chuvangin alawm a ropuina kha an inthuamna a nih avangin alawm thawmhnaw silhfena kha inbel a ngaih loh. Pathian ropuina an inthuam a ni. Mahse chu chu sual a an tluk chiah khan saruak an nihna khan inhre ta a. Pathian ropuina in a kalsan a nih chu, temple a kalsan te. Chuan hetah bul tanna chu hetah Genesis daih kha a ni. Pathian ropuina in Adama leh Evi kha a kalsan a nih chu. Pathian ropuina chang zo hi tumah kan awm lo, chhan chu sual kha Pathian ropuina in a thuam dawn lo hrim hrim. Mahse maw tih ropuia kan awm hun a thleng dawn, chu chu Krista lo kal leh hunah a ni ang. Maw? Emaw kan thih a, Pathian hnena kan kal hunah. Tichuan he tih ropuina ah hianin chi hnih, vanram kan kai anih chuan vanram ah a ni anga, nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah pawh ka ruat lo a ti, tuna kan hreawm te chu e, engmah a ni lo a ti tirhkoh Paula'n. Engvangin nge chu chu sawi theih, van thumna meuha hruai chho a awm tawh a ni. Thil sawi thiang lo khawpa thil ril te Lalpan a hmuh tir asin. Engkim Lalpan a hmuh tir zawng zawng kha maw lehkha thawnah khan a ziak vek hman lo tih hi hriat tur a tul chin chiah Lalpan a ziah tir. Chuvain kha ropuina nen ka hmu tawh maw? A hmu tawh anih chu. A fimkhur khawp a, mahse khami chungchang a sawi khan Korinth thawn hnih bung thum, ah, Korinth thawn hnih bung 12, mi pakhat van thumna meuh a hruai chho a awm ka hria ti. Mi pakhat third person angin midang chanchin sawi angin a insawi a, mahse ama chanchin a ni. Enge kha kha a sawina chhan i hriam, khatia a sawina chhan, engati kei chu min hruai a tih loh. A fimkhur lutuk, chapo a hlau tirhkoh Paula khan. Inngaihhlut tawka ka inngaihhlut loh nan ka taksa hling min pe ti leh nghal a nih chu. Pathianin a thil min hmuh tir kha maw a ropui lutuk kha kei Paula hi chapo thei ka ni tih a hria. Min ven nan ka chapo loh nan ka taksa hling min pe ti. Chuan hling nei duh lo ho theology hi chu buaithlak a ni tawh. Kan chapo loh nan chatuan ram kan luh hi Pathian goal a ni tih hria ang u. Chuan kan chapo loh nan maw engemaw hling hi Lalpan a lo dah ve thin a nih chu. Maw i inngaihhlut lo va, maw kei hi chu ka tha famkim a nia i tih loh nan miten awm khawngaihna avanga chhandam mek i ni tih i theihnghilh ngai loh nan hling Lalpan a tul a nih chuan a peng che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Isua i rin ni la la in thiam i chang Pathianin Pathian court ah chuan ti lo ang maiin a thisen in a thai bo chuan pian tharna a ni. Chumi hnuah chuan nitin i rilru siam tharin awm anga i taksa in thawina nung leh thianghlim leh a lawm tlang ni turin i hlan zel anga chu chu tih thianghlimna a ni. Chuan dam chhungin khawvel a dam chhungin hei hi chu kal zel dawn tawp ni awm lo nitin a cross puiin mahni hreawm pawh i saloin mi zui rawh se a tih kha a ni hei hi. Tichuan tih ropuina chu a tawp a thleng a, thih thleng a rinawm chuan nunna lallukhum ka peng che tih kha a ni. Hei chu mahse tih ropuina chu maw a huho in a thleng dawn. Helai takah hian kan lut ang. Lal Isua khanin kum sanghnih kal tawh khan kan tan a thi a tuar a, phumin a awm a, mihring phum a awm angin, mahse mihringin an tih ve theih miah loh chu a tho leh Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chuan enge entir? Amah ring apiang chu an mihring hlui hetah hian khen bein awm ve anga, an mihring hlui chu Isan hnenah phumin a awm anga, Kristan mahni a tho leng phawt ana, thlaraua thihna leh thawh lehna thleng a nih chu. Chumi hnuah chuan an rilru ngei pawh nitin an ngaihdan zawng zawng nitin nitin cross put awmzia kan sawi ang aw, nitin a thih chu hei tih thianghlimna kha an kheng bet zel anga Krista Isua mite chuan tisa chu sual ngaihtuahna leh A chakna chawpin an kheng bet a ti a ni. Chuan Rawmbuk ria chang sawm pathumah chuan taksa thil tih te thlarava in tih hlum thin chuan in nung ang a ti. I nitina cross put awmzia chu i ti hlum zel ang, i tisa kha i ti hlum zel ang. Ngaihtuahna tenawm deuh rawn luh chuan het i ti anga Setana chu kal bo rawh i ti anga i do dal anga. Tichuan Jakob bungli chang sarih in ziak angin Diabolo chu do dal lo ti chuan a tlan bosan ang chu tih kha rawn thleng ang. Lal Isua pawn a do dal a ti rawh Pathian thu hmangin tlan chhe vawng vawng a nih kha. Chu chu Kraws put nun a ni ta a ni. Chutianga nitin ei khren beh zel chuanin i mihring hlui kha phumin a awm ang a, Krista mizia kha nangmah nitinin kaihthawin awm dawn a nih chu. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Thinchhe zia i kheng bet anga phumin a awm ang a thinchhia kha. Tichuan zaidama kha kaihthawin awm dawn a nih chu. Insum thei lo, chak apiang ti nghal pawp pawp thina kha i kheng bet anga phumin a awm ang a, insum thei thlarau rah kha rawn rah chhuak dawn a nih chu. Dawh thei lo lutuk Pathianin a nghak rawh a ti, nghak thei reng reng lo, Lalpa va thleng har tawh ve, Lalpa va thleng har tawh ve, ti nitin darkar tin a kha khen beihin a awm ang a, tichuan hetah phumin a awm ang a, Krista dawh theihna zia nangmah rawn tho leh ang. A fiah kelh kawlh em? Chanchin tha nihna chu i hrethiam em ti khan piantharna a tawp lo. Pianthar hnuah hianin cross phum thawh leh cross phum thawh leh hi nitin hemi process hi kan kal tlang a ngai nih chu. Ka thi tawh tih pawh awm thei lo. I chapona kha maw thi tawh tih awm thei lo. Nitin i chapona i khen ve ngai. Nitin i tisa i khen ve ngai. I hmelma lian ber chu nang mai ni. Chuvangin lawm cross pu rawh ti. Hei hi tihhlum zel chuan maw Setana hian chaw thawh tur a hre dawn lo. Phum awm tawh hi tunge chawk tho ang? Mithian an bia an be ngai mi, an chhang an chhang ngai mi. Chuan Krista mizia nangmah kaihthawh awm a kha Setana nam hmachhawn tawh dawn a nih chu. Mahse thi lo chu maw chawk tho thei nia aw hriat tur kha kha tisa dan a inawm chuan in thi ngei tur a ni tihna chhan pawh chu chu ni. Kheng bet duh lo Kristian a nih chu. Ui hei hi chu mihring kan ni ve tho a, enge pawi em em na ti a, tisa duat deuh hliau hliau ho kha chu maw, kha tisa kha vut lian tel tel anga cross a khen bei phal loh chuan maw, a rawn pawng tel tel anga pawng tel tel anga tawpah chuan hremhmun a hnuk lut leh thei che. Chu chu piang thar dik tak hremhmun a tlak leh thei dan a ni. A fie cross pawh peih tawh lo nun kha chu hremhmun a tlang chu. Tichuan maw pawimawh lutuk ngaithla rawh le, i taksa tih ropuina tih hi kan sawi fiah tawng. Korin thawn khat bung 15 chang 22 atangin kan chhiar anga chang 26 zawin kan chhiar ang. Chhinchhiah ang aw, Korin thawn khat ka sawi nawn leh ang. Korin thawn khat bung 15 chang 22 atanga chang 26. Adama ah chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian eng thihna nge sawi hei hi hremhmun a sawi na a ni. Adama bawhchhiatna vanga mi zawng zawng hremhmun an kal ang hian tihna a nih chu. Krista ah chuan mi zawng zawng tih nunin an awm bawk ang a ti. Lal Isua Krista avang khan Thi mahsela an nung leh ang. Lal Isua sawi ang chiah khan tiraw? Tu pawh mi ring chu thi mahsela nung reng ang tih kha. Hei hi taksa thawh lehna sawina a ni. Nimahsela, mahni hun theuh zelah Krista chu thawh hmahruaitu a ni a, chumi hnua lo kal lehnaah chuan Krista ta te chu a ti. Krista chu thawh lehna hmahruaitu a ni tih hi kan sawi fiah phawt ang. Kalhlen kut zawh khan buhvui hmasa kut a awm a, chu buhvui chuan la a then thin a ni Pathian hmaah khan. Lalpa hnenah an hlan a nih chu maw? An buh thar hmasak ber kha hei thar i mature hmasa thin hi awm thin a, chu chuan rawn la Lalpa hmaah then tur a nih chu, Lalpa tana hlan tur a ni. Enge chu chuan a entir? Isua Krista i mitthi zinga ta chatuana tho hlen tur hmasa ber a ni. Mahse amah chauh a ni lo. Krista chu thawh hmahruaitu a ni, a ti. Thawh hmahruaitu chauh a nih chu. A rual khan awmzia chu buhvuia chuan engemaw zat an tel a, mahse a vai chuan a la no. Tiraw? Buhvuia chuan engemaw zat an tel a ni. Mathaia bung 27 ah hian buhvui awmzia kha, thawh lehna hmahruai awmzia kha ti hian min hrilhfiah ta a nih chu. Hei hi chanchin tha Mathai ziak chiah hian a record a nih chu. Mathai bung 27 chang 52 chhiar ang aw. Mathai bung 27 chang 52 thlan thlan te a lo inhawng a, aw chuan mitthi ruang awmna chu khawi nge thlan hi a ni. Thlan te a lo inhawng a, mi thianghlim huhil tawh te taksa tam tak pawh kaihthawhin an awm ta a ti. Engtikah? Chungte chu a thawh leh hnuah, tu thawh leh hnuah? Lal Isua Krista thawh leh hnuah. Chuan thlan ata lo chhuakin khaw thianghlim chu chu Jerusalem tihna a ni, ah chuan an lut a, mi tam tak hnenah an inlar ta a ti. Chuan Lal Isua Krista kha thawh leh hmahruai tih awmzia chu buhvui hmasa kut in a entir a, chumi awmzia chu Isua thawh leh rual khan a hnu lawkah mi thianghlim thuthlung hlui a, mi thianghlim thi tawh te taksa engemaw zat kha thlan atangin a rawn tho a, an tho leh a ni tih finfiahna chu Jerusalem khawpuiah khan an tho leh hnu an taksa ngeiin thlarauin a ni lo aw, an taksa tho leh ngei khan an inlar a, mi an hmu a nih chu, eye witness account, a hmutute ngeiin chu chu an sawi a ni. Chuvain Krista chu thaw lehna hmahruai tih awmzia chu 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 a ni. A dawt leh chumi hnua a lo kal lehnaah chuan Krista ta te chu Chumi hnuah chuan, aw, Krista ta te chu tih hi, Krista ta te hi en lawk ang aw. Tih ropuina hi engtikah maw Krista lo kal leh hunah. He thu hi Thesalonika ah a inziak a, thawnkhat bungli chang 16 i chhiar chuan Lalpa ngei chu au thawm nen vantirhkoh chung nung ber aw nen Pathian tawh tawrawt ri nen a rawn kal dawn si a, tichuan Krista thi tawh te chu engmaw an tho hmasa ang a ti. Chuvangin Lal Isua Krista chu a thi a phumin a awm a, taksa nge a tho leh ang khan a chhan chu a taksa nge a ni tih a finfiahna chu thlan a ruak tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thlarau ringawt a tho leh lo. Aw, chiang rawh. A thlarau kha taksa a rawn lut leh a, a rawn tho leh a ni. Tichuan thlan ruakin chu chu entir a ni. Hetah a awm tawh lo, a sawi ang khan a thaw leh tawh kha an tih kha tiraw vantirhkoh ten. Chuan a sawi lawk vek vawi thum marka kan chhiar chuan Kraws ah min kheng bet ang, min man tir anga min kheng bet ang a ni mahsela ni thum nia ka tho leng a ti. Vawi khat mai a sawi lo, vawi hnih, vawi thum a sawi a thih tak tak hma khan. Tichuan a thaw leh ang, a sawi ang ngei chuan a tho leh ta a ni. Chutiang ang chiah chuan mihring taksa hi maw thihna an chhia vang hian thi mahsela, Lal Isua chu mitthi zing ata kaih tho a awm ang khan kan taksa thi tawh hi tawih vek mahsela Lalpan a la kai tho leh dawn a nih chu. Lalpa chu fakir awm rawh se. Aw, chu chu taksa chhandamna hi a ni. Umm. He le taksa chhandamna chen tum te kha chu a fuh lo. Aw, Pathian Lal Isua Krista lo kal hunah chu chu nia Krista mi thianghlim lawr tura rawn kalna hi a pawimawh em em na chhan chu he hunah hian chhandamna famkim kan chang dawn. Awmzia chunga tuna tirhkoh pawl a vanrama awmte kum 2000 kal ta Krista chanchin than buaipui avanga lu chhawk te, Petera maw, thi tawh te, Jakoba te, Zoa khawkhang zawng zawng kha Krista hnenah an thlarau chu chawl tawh mahsela an taksa chu leiah hian khawiah maw chuanin vaivut angin a awm a ni. Maw, phumin a awm, a tawih tawh a nih chu. Chung chu engtinge Lalpan a tih dawn? Hetah taksa vawng thianghlim ro vawng vawng thianghlim ro min ti a, a hnu a tlan dawn lo a mi? Kan a temple a nih thu a sawi a, a temple hi vaivuta a hnutchhiah dawn a mi? Vaivuta a awmna chhan, a kir lehna chhan chu thihna an chhia a ni tiraw? Ngun takin ngaithla rawh aw. Taksa thihna chu enge? Thlarau thihna leh rilru kan sawi fiah tawh. Taksa bik ka concentrate dawn. Taksa pawh a thi a ni tih kan chiang a ni tiraw? Mihring a dam a thlah reng reng chu thihna an chhe hnuaiah kan awm a ni tih chianna chu kan taksa hi thi ngei ngei. Eng anga dam rei, eng anga fit, eng anga hmel tha, eng anga hrisel pawh ni sela thih ni a nei a, thlan lai la maw vaivut ah chang tawh i hmangaih a kha. A hmel hmuh tlak awm tawh lo vaivut. Eng anga kawr mawi pawh hak tir mah la, eng anga pasek tha pawh ni sela vaivut a chang tho tho. A nih leh chu chu engtin nge niang? Vaivut atanga lak in i vaivut a i kir leh tur a ni tih kha an chhia a ni tawh. Aw, Pathian an chhia. Mahse engtinge Lal Isua chuan chu an chhia chu cross hmangin a rawn reverse, a rawn suit ta nih chu. A thi a phumin a awm a taksa tho leh chu chu ringtu zawng zawng te hmahruaitu leh entir lawkna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min rin chuan engtinge tih? Tu pawh min ring chu thi mah sela, kum khuain a nung reng a ti awmzia chu eng nge? A thlarau vanramah a awm reng ang tihna ringawt a ni lova, Krista lo kal leh hunah hian a taksa ngei pawh hi ka la kai tho dawn a tihna a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kei ka tho ang khan a ni pawh tho leh dawn tihna a nih chu. Chuvangin Isua Krista rawn kal hunah hian maw thawk leh khatah, Chu chu Korinth thawn khatna bung 15 chang 50 pahnihah chuanin mit khap kar loah he taksa tawih thei hi tawih thei lohna thlakin a awm ang a, he tlawm lai taksa hi ropuina taksa thlak a ni dawn a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu tih ropuina hi a ni. Chu chu Krista lo kal leh huna thil thleng tur a nih chu. Chhiar zel ang. Chumi hnuah chuan a tawp chu lo la thleng ang chang 24, Korinth thawn khat bung 15 hnih li. Chumi hnuah chuan rorelna zawng zawng te leh thuneihna leh thil tihtheihna zawng zawng te a tihbo hnuah Pathian hnenah Pa hnen ngeiah chuan ram chu a pe ang. A hmelmah zawng zawng a ke hnuaia a dah hma loh chuan chu chu Psalm 110 chang khat a nih kha. Lalpa chuan ka Lalpa hnenah i hmelmah te chu i ke nghah chhana ka siam hma chu ka ding lamah thu rawh a tih kha maw? Chuan Lal Isua chu engkim Kraws-a thihna leh thawhlehna thawk zovin, tlanna hna thawk zovin Pa ding lamah a thuh thu hi kan hmu a ni. Kolosa bung thumah te, Tirhkoh thi thil tih bung sarih chang 50 thloah te kan hmu a ni. Chuan engtinge tih tawp berah chuan a hmelmah zawng zawng ke hnuaia dah hma loh chuan ani chu Lala awm tur reng a ni si a. Maw, tunah hi Lal Isua Krista lei leh van lal ber thuneihna zawng zawng neitu a nih kan hriat kha. Hnih rukna pawimawh lutuk. Hmelmah hnuhnung ber tih bova awm tur chu thihna hi a ni. Ngun takin ngaithla rawh le ka unau. Tunah chuan mihring piang tawh reng reng chu eng anga hmel tha, eng anga hrisel tha pawh ni se a thi dawn tih hi kan hria. Mahse kan ngaihtuah tha duh lo a ni tawh. Kan hmu leh tawh ngai lo ang maw mihring khawvelah chuan tih kan han ngaihtuah ringawt pawn lung hi a lo leng lawk a. Thihna hi kan dawnin hei thihna tuar thiam hi Lalpa atang a nih loh chuan maw a thei loh. A rapthlak em em a ni tawh an tho leh tawh dawn lo eng ang pawn ṭah mah la lo kir leh rawh maw maw pawh ti mah la a chhang thei tawh lo che thi tawh alawm thlarau in a taksa a chhuahsan tawh. Mahse maw beiseina chu hei hi a ni nikin ni ah chuan Lalpan a la kai tho dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni, hmelma hnuhnung ber tih bawva awm tur chu thihna hi a ni. Thihna hian ro rel tawh dawn lo a nih chu. Calvary Cross a Lal Isua thihna leh phuma awma ni thum nia thawh lehna khan Genesis a thihna an chhia kha a sut fel vek tawh. Mahse, a famkima kan chan hun chu a hun ruatah chauh a ni. Kan hrethiam em? Chuvain Lal Isua kan rin avang khan kan taksa kha a thi lo dawn a ni lo. A la na thei, a la thi thei. Maw chansawm theih a la ni, a la thi thei. Tin a thi dawn bawk. Mahse maw nikin ni Pathian hun ruatah chuan he thihna pawh hi Lalpan a la hneh vek dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. A tlansa zawng zawng thi tawh te chuan taksa kai tho anga thi thei tawh lo taksa ropuiin a thlak sak dawn a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu Korinth thawn khatna bung 52 chhoah khan a sawi a ni. Ngai teh u thuru ka hrilh dawn che u hi kan zain kan muhil kher lo vanga nimahsela kan zain tawh tawh hnuhnung ber rik hunah chuan rei lo te a mit khap kar loah tih danglamin kan awm tawh ang. Aw, khang kha a rawn sawi chho a ni. Lo chhiar tawh mai ula. Tin, Kolossa, ah, Philippi en ang aw. Philippi khua mite hnena lehkha thawnah hian bung thum chang 22 khat kha en tur a ni. Aw, Philippi bung thum chang 22 khat. Philippi bung thum hnih 22 khat. Keini zawng van khua leh tui kan ni si, tute maw ringtute chu van khua leh tui kan ni. He lei hi kan khualzinna ram chauh a ni. Van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kaltu chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Aw, a lo kal dawn tih kan hria, nghakhlel takin kan thlir a ni. Chuan ringtu dik tak chuan khawvelah hianin rilru a pe thei tawh lo. Krista amah a mo neitu rawn kal tur hi nghakhlel takin a nghak thin. Ani chuan a thawhin mithi zing ata a thawh leh khan engkim pawh ama thu thuin a awmtir thei. Chumi thawh ziang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. A fiah kek kawk em? Kan tlawm lai taksa tawih thei, thi thei, vaivut a chang leh mai thei ei hi ama taksa ropui chatuan a thi tawh lo tur Isua Krista tho leh Krista taksa ang khan awm turin a siam tha leh ang. Chu chu Bible a inziak. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kunin i tawngtai ang u. Kan Pa ropui leh thianghlim. Kim loin kan hria, kim loin kan sawi leh ta, Thlarau thianghlimin Lalpa kan sawi hmaih lai te min tih chian sak ang che. Zaninah Lalpa tlanna famkim avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan thlarau vanram a kai theih nan chauh i tlan lo va, kan rilru pawh hi Lalpa i duhzawng ngaihtuah turin i lo tlan tawh a. Tin, kan taksa ngei pawh hi Lalpa tunah chuan thi thei rih mah sela, thi thei lo taksa min la pek hun a la thleng bawk dawn a ni. Aw, a va nghahhlelh awm em! Nimahsela engkim hi i hun ruatah thleng tur a ni si a. Chuvain i lo kal leh na hi Lalpa ringtute tan chuan thlarau rilru leh taksa chhandamna famkim kan chan hun tur a nih avangin nghakhlel taka thlir turin Lalpa min buatsaih ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e.